Mawni zawh hian upa chu Lalruali te chhungkua leh an tu leh pa te zawng zawng an lak pui a. Upa chu Lalruali te chhungkua an lak pui zawh hian upa en tha deuh te chhungkua an tu leh pa ten an lak pui chu zawk ve dawn. Hemi zawh hian upa en tha deuh te chhungkua an tu leh pa ten an lak pui chu zawk ve ang. Upa eng tla deuh te chhungkua an tu leh fa te an lak pui anga an lak pui zawh hian Nazi te chhungkua an tu leh fa te zawng zawng. Upa eng tla deuh ten an lak pui zawh hian Nazi te chhungkua an tu leh fa te zawng zawng lak pui ve leh dawn a ni. Aw chungah zing te chhungkua tu leh fa ten an lak phur zawh hian upa zakua te chhungkua an tu leh fa te zawng zawng in an lak phur ve leh ang. Hemi zawh hian upa zakua te chhungkua an tu leh fa ten an lak phur ve leh dawn a ni. An lak pui chhung te ber a dawn a ni. Hemi zawh hian pa en sangha te chhungkua leh an tu leh fa te. Aw thu sangha te chhungkuain an lak pui zawh hian Taikhuma Darzawli Tualthanga Goa ah pawh Milona te chhungkua leh an tu leh fa te nen khang ka lam ho te kha hmun khat a lak tur a ni. Taikhuma, Darzawli, Tuarthanga, Choa, Apaw, Milona te chhungkua leh an tu leh fa te nen rin lawk thei turin Robotute Zazawna, Nasia, H. Chhandama, Robotute Chhandama te chhungkua leh an tu leh fa ten an lak pui ta leh ang. Hemi zawh hian Robotute Zazawna, Nasia, H. Chhandama, Robotute Chhandama te chhungkua leh an chi leh fa te. Chuan hemi zawh hianin kan lo lim lawk thei nan sum liani leh pawi te chhungkua in an lak pui ve leh dawn ni chu. Chungliani leh pawi te chhungkua Chungliani leh pawi te chhungkua in lak pui zawh hian H Sawithanga Ralliana Maliani Patha te chhungkua. Hemi zawh hian ke ram renga Sawmsanga awm awma te chhungkua in a ni dawn a ni. Ke ram renga thi peka te chhungkua in an lak pui ve ang hemi zawh hian Titiana Sizatanga Awi zawh hian Robot lai tir a nuan sang a, Si Sang Zuala, H Lalrawngzika, Thaikea, Beipui te chhungkua. an tu leh fate nen. HT Lalmuansanga, C Sangzuala, H Lalrozika, Taitea, Hei hi upa bik hmun thung a tlang south an nu i thang mai tuna kan sun tak te in a ni a tunah hian thlalakna an nei mek a ni. Puitlung lai atanga lo kal zawng zawng ten an lak pui zawh a, eng pui atanga lo kal zawng zawng ten an lak pui zawh a, puitlung lai atanga lo kal ten an lak pui zawh hian eng pui an lak pui zawh ah Darban tlang atanga lo kal ten an lak pui dawn a ni. Hemi zawh hian eng pui. Thil zawh hian lawng tlai atanga lo kal zawng zawng ten kan lak pui ang. Hemi zawh hian lawng tlai hemi zawh hian lawng atanga lo kal zawng zawng ten kan lak pui ang a. Aw hmun nuam zawh hianin Bawngbu Hmun nuam zawh hian huang an lakpui zawh hianin LWA member zawng zawng ten an lakpui ang. Aw hemi zawh hian Pianthangmawii unau te leh an tu leh fa Tawpna a ni a, tikhanin uaile lamin tluang kha kan sawn ang in sawi hian chuanin upa leh rawngbawltu in hmanga an hruai anga tihthai lam panin kan kal dawn a ni. Aw hei ti hian a ruak hi thlan mual lam an pan pui dawn mek a ni ti hian an in an chhuahsan chiah a ti hian thlan lampangah siam pastor leh upa leh rawngbawltu chuan hma an hruai a ni. Hian a ruang hi thlan mual lampang an panpui mek a ni ti hian hi Thangmuai upa B Hmunsanga Bungtlang South thiannu an sun mek a ni e.